Kapudo la le la sinula in tondan. He thu hi kapu in min fil ani. Katlei rol chua lim ania. Ting tlang ti taka. Kum tin tlang lo kan siam trina. Hem kum hiam bua zol ram kan vata. Aram hi abar khain anua mem ema. Bua zol ram lo atana ansa kum hi chuan. Khotlang deu thoin lo kan siam trin. Keini po hem kum hian lo zau vok lo chu kan siam vea. Kan lo takhian tuma kan vapo lem nova lo bing ani. Kapa in min bora san to avangin kanu le kanau mejianen kan khosa a. Kang avara tham sak angaya vangin nitin mai hian tham tur chu ka beve ngat ngat trin. Ka tham sak po ka zo trep to a. Mau voi khat putle ngain kan lo mong lam chu kapan tha a. Mau sa ma in ti in luya tui do tur chuan lui lampan chuan ka chuk tha. Tui omna azuk thang dewa vangin kakal thaze la tui ka do lai chuan mei chapakathi ka tui do na thang lamatang chuan alo chova. Ka mi riat ngai po anilo. A mel atha em maya helai keng kenga mei chia le ngal. Mani chawin mo di chung chuan belem lo chuan ka en reng ta zoka. Kalau chuk nalama chuan a chaw tanal nalmai chaw mel po apulo koya aliam trep ti chuan milo ena apil zui tangal ani. Kamai te pin ka thu thandai te te a karil rua eng dang ma aum theilo ka thil mu chu ka ngai tua neu newa mak chu ka ti tul mai. Reivak lova chuan ka chaw vele maya mau chu sa din tham lam chu ka pan chawa. Tham ka khen chuan ka ngai tua, tunge niang le, kan khua mei chia di do nila, kho chunga nula ka riat lo anom si lova. Kan kho then oma niang di do nila, ama chawa helai keng alo kal arin om si lo, angay na ka relo khop mai. Ka tham sak ka zo fel nu chuan, kho lampanin ka ho tanal nala, ka thil mu chu ka chung te po ril lem lo chuan, ka thian moya chu ka ril ta zo ka. Moya chuan la thudak vak lo hian, thiana, chu tianga mei chia mer thatak imu te ni chuan, vabem chin la, alo du mial che ani chuan, iwan nei don e mai, adu lo che ani thung le, nga yu le ane maya lom tiin, nui do chung chuan min tia. Moya chuan fiam thu deu ma se, chu tia min du sak ve ani ti ka riat chuan, karil ru chuan nula chu ka veiru ta le maya, atu ka mule ngay chu ka tum ker mai. Atu ka chuan fe tu rin ka in siam sok soka. Tuk dang song ayin ka pur le ani ti po ka hailo. Ka in siam zo chua ngal mai ka tum chu. Ka nu chuan boya. Voin chu ipu ten in siam chat antuma. Chu ta chuan zukal zokro. Nak tuk lama loa chuan ikal le zok mai don niya. Aron tiya. Ka nula ka mule thuay chu chak viaw mai la. Kanu thu say kan hial ngam lo avangin kapu te puitur chuan kakal ta zoka. Nilen chuan buay viaw mai la karil rua til dangalu theita reng lo mai. Nula chuan karil rua alua ne le a. Kami riat ngai po ni lo. Aming tak nial po ka riat lo chuan. Chuti taka karil ru chung ril ber alua le. Kavay em mai chu makka inti tul maya. Kalu chu kating le nok trin. Dan pa ngayin ni arala ka fe hun chu lo thengin lo lama chuan kanu nen chuan kanin zui tatnak naka chun lai vela chuan nula chu alo kal le mai ringin kadak sek maya ma se tal theng puin nula chu lantik reng anei lo riru nuam lo tak chuan in lampanin kan hoa chumit lai chu zanria po ke thadu ta hau lo mai atu ka chuan lo lampan turbok chuan ka in siam le mol tua ka in siam lai mek chuan kanu chuan boya lo lama kal le tumani mo ti tur kan ti zo vek to kha aron tia kanu ti tur poi mo tak kanei nang chu lo omro ke main kawakalang e ti in ka ti tur berpo sei tur hello chuan ka chuak zui ta nga la tham ka khen chuan nula mu in be sei chuan ka thurenga ma se chu nula chu a me mu tu reng a om lo ka mu tak mai lova chuan beidong takin hole mai ka tuma pen ni thum vel ka pen man ti chuan ka hnung lama tang hian dola tia lo awri chu ria in ka le hoya
Nula mer thazet mai ring mi zinga atuk tu reng oma ka hriat lo. Karil ru lua khat tu le. En tiklai mai poa ka thin lunga cham reng le. Ka mu chak em ngei chalo ni in. Chu nula omna lampan chuan tlan peng halin. Akiang ka then chuan. Nula nimina tang to in imel mutum hian kalau kala. Ma se mutu riom si lo. Beidong du lovin voina po nang ma mutu riau liawin kalau kal le asin kahantia. Nula chuan. Engwanga keite lul himin mutum nge ini le. Kava pulo ve o ti in aron nui se ya. Kathin lunga thil sei hun tur kalau nga thil em chu zeb nei mia lo chuan. Ka shil ta veka. Ta huma sakber ni atanga ka du thu le. Ka ngay thu te. Ama ava nga zan mu tak nial po ka ching thei lo thu te nge lam chuan ka soi fai ta veka. Ka ngay zong po ni hau si lova. Atel lova ka thei lo thu te ka shil chuan. Dola. Chutia keite lul min mangay ani te chuan. Alo mom hle mai. Kei po in ka ngay che in ka du che alom. Helai ram lo ata ni ron vani atang khan. Ka lo en thato chia. Mi mu ma hau atang khan. Ining nen lam ka lo hrediam to chia. Ichetla hi ka lo thi ren trina sin aron tive a. Atu seite chuan min te lo min. Ka mangay na min chang chu. Ka himpui le ani. Nula chuan ma se. Hei hi fiala. Ka thu soi hi ngun takin ngay tharo. Kanin mangay na hi tuma hriat tir lo la. Inu ichung tatlengin midang tupo. Kanin mutu hi hriat tir tur ani lo. Ahun aten huna chuan. Ichung tele midang puin an lahremayang. Ma se tuna chuan tuma hriat tir ka du lo atia. Kei puin tuma ka hriat tir lovang tin ka changa. Nula chuan. Dola. Min mudu apiangin kamingin voitum min lo au chin la. Chu vele. Ibula kalokal chin don niya. Kaming chu chabari ani e. Tengil suo. Nui se chung chuan adile shama. Akianga hun man chu. Hun hi akal chak big riau emotit mai turin kua alot lai rui toa. Atim don ruai to. Vaho to ro le. Adlai to. Hei atim mai don. Keipo kaho to ange ti in. Alokal na lampan chuan aliam zuya. Him takle. Akato ka nui suk chung chuan. Ko lampan chuan kakal se la. In ka ken meu chuan alot lai viau to chu ni in. Kanu chu alo mang ang to le mai. Min demol mola. Kathil ti alak lo thu chuan ka chang ve mai bok. Ma se. Karil rua chuan engdang ma om thei lo. Lom na hlir chuan ka kata. Ka lom na avang chuan ka hriat lo hian akato kin ka lo nui le thin. Kanu chuan. Boya. Voin chu lo lama engthil nge iwaton te reng ni. Chutia ilom ema. Inui le vur khun chu ni aron ti renga. Engdang nilove. Tin ka chang le maya. Chumini atang chuan ni tin mai hian. Lo lampan chuan na tulmia lawa po kakal tasek mai ani. Chutia lo lampana na tul le tul lo po thulova. Kakal renta ka chuan. Kanuin ka omdan chu dang lam riawa arieta ka chuan. Ka chanchin chu minzot tarenga. Keila chuan ka chang thadu der silova. Angay thalo chuan ka chanchin retur bera angay. Ka thian pa moya chu ka chanchin alo vazot chu ni in. Moya, ithian pa hi ni tin mai hian lo lama akal zia trina. Enge achan min thilte isya em. Karil ru atiha riau mai. Thuka zola in min chang thadu silova. Athian pa inia. Nangin iswet puimia lo mo tin alo zota. Moya chuan. Kanu geipo hunrei tak min pal tolova. Kanin mukhato riau asin. Chanchin po kanin shepo lo tuklo. Ma se alo kal nun berka chuan. Nula mer thadeu. Chabari nen anin muthin thu min thil zuaya. Chu bak chu engma kashiat pui hau lo mai tin alo changa. Atuga chuan keipo lo lampan tura ka in siam mek lai chuan. Kanuin boya voin chu fe lo la. Bazara ikalang miang min tia. O ti thau si in ariat lo lai chuan lo lampan chuan ka chuak tadaya. Kanu chuan ka omdan ria chiang tum chuan min enthak atum chu lo ni in. Nikhat chu lo lampana kakal chu mizui rua.
lo lai alo then chuan mizui ani ti ka hria a ka in thup ta daya min muzui ta lo ani tham thenga local chu adu viau na in min en tha ti ka hriat a hlau ni nge tur ani a hole ta daya tlai ka ho nu chuan ka nu chuan boya lo lama chuan atu nula chu nge mo iwa mu thin ni tu fanu nge nia khoi khuwa nge ani ti in min zota chang ta mai lo chuan ka nu chu thu chu tu nge fil che khoi atanga hria nge ini ti in ka zot le ta ka nu chuan moya soya ni ti chu zepin moyan alo hrila ni ti a hnuwa ama nge in a soi le tho ani thapari chu tu nge tu fa nge nia lo hruaila ke pu in ka huchak ve alom nui do chung chuan aron tili a engma chang lo chuan ruma kalusan tadaya cafe le masak bera chuan thapari chu voithum au le in pare nen chuan kanin hule a ma se nidanga kanin hu dan nen chuan aburuak adang lam ti chu ka hai bik lo thapari chuan lungoi vak lo chuan min ena engwanga kanin hmangai na thu le kanin mu thin thu hi midang hriat tir nge ini chu wang chuan ke ni po kanin zui rei thei to lo wang voin hi kanin mu top na ani hial to ang atlai don vahoro ke po ka ho ange ti in alo kal na lampan chuan aliam tadaya enganga ka au po in chu ka ko na le ka au na chu hrelawang mai in akal ta zela voi khat po alo hoile du lo chumini atang chuan enganga na sa ka zon po in ka hu thei to ta reng reng lo mai ni tin mei hian lo lama thapari hmu turin kal thin mai la ka hmu to ngai reng reng lo wa ma se beidong du lovin ni tin ka kal fo thin san tlai tak taka ka ho fo thin ta ka chuan kanu in ka om dan adik tok lo ti sia in thu min thrila min zil hau thin viau poka ma se katan asot ei ilo kani turang kani vek to si nikhat chu thapari hmutur chuan lo lampanin beinge sei rundung ti in ka kal le beu bewa nilengin thapari chu ka zonga zana po hota lo chuan thapari chu ka zong zela chutia rampalai lenga ka zon kwal mek lai chuan luya chuan thom hria in chulam chu kapan vata chuta nula panga hi luya chuan aloin bual hloma an hmer ta hlom hle mai an zinga chuan thapari po atel ngeya ken renga nula ho chu an hmer tha in an taksa lang thei chin chu angovin an no hlom hle mai pan na in thapar ti in kakova min en du hlom hle a thapari chuan kalam lo panin enga tinge mikalsan ka hu phak lova yom tak dai ni ka nga in ka thathel che ka lo chau ani hi ka hmangai che asin bin hmangai velo em ni bin hmangai na kha I theng hil zota em ni le ti in ka phun ta chiama ni danga thuoi le kum nuam tak mi te ngai nat em ni chin kha tu na zong milulul mani thu chei em po zom thei to lo kalo ni zo to chuani hi ina holova ko om ta ga chuan kanu in khotru batlang wal le chu ko khomin azana zan chuan min zong turin kan lo lampan chuan aron tira chung min zong tura local ho tos light eng chu kan hmu a thapari chu min zong tura local an ni so min hunge done engtin nge ko om ta kang nang kal sanin ko hodon lo katiklata thapari chuan lausu an hulovang che ati erwal chuan min zong tura local ho chu kan bullok an lo thleng der to a thapari chuan min hmu theilo na tur chuan min doya kabula tos light eng le an tung chu ka hreveka kan bula chuan an ti hloma ma se min hmu thei ta hau lo mai an liam hnu chuan thapari chuan dola thil pakhat ka hrilang che min hmangaya min du tak zet ani chuan ka thu soi hi ngun takin ngai tharo ka hena om idu ani chuan inu le I chung te le in khwa mi pui te po I kalsan alanga yang I chung te po I hmu thei to lo wang ati a thapari ka hmangai em awang chuan thil dang ka ngai tua thei lo wa ani ne na in thlen ai chuan ti in thapari thu soi chu ka pom ta mai ani thapari chuan chutia ka hnen om tura in tiam ani chuan
tuna in lama vahota la I chung te nen chuan hlim takin hun in vamang don nia chu hun hlim tak in manzo huna chuan ka hne na I lo kal le anga chumini atang chuan ka hne na yom reng thei to ang ati a chaparin chu thu a sei zo chuan anhe na hun tur nga khlel takin in lama ho vata let le thuai katum ani kholam pan chuan ka pen chara thuipo ka kalma in chapari chuan ka zak atanga mila in khodai thleng chuan mitha a atu khua lo var chuan ka chanchin mumal taka ka sui du lo awangin kanu chuan ka chanchin thria chian tum chuan ka thomhno chu kengin kan khua a putar pakhat doi thiam hne na chuan a pe a kanu chuan ka dan engkim a hria du awangin doi thiam hne na chuan ka thomhno chu a pe ani doi thiam chuan ka thomhno a khoi rual chuan ifapa hi la si nen in ngai zongin anin hmangai na po a hep to hlea in nei thlengin anin tiam ani hi tiin a hrila tin ifapa hian akal san trep to cheu hun in nei tam to lo hle mai ati le chuan kanu chuan ani theilo khongai takin ka fapa hi chan chu ani theina turin min puiro tiin angien ta chiama putar chuan keinin ti thei engma kan nei lo ve ti thei om chun chu azol la si chu kan kowa anin hmangai na hi asut ani ngot lo chuan ti thei engma kan nei lo anin hmangai na asut du lo ani phei chuan ifapa hi mia achang mai don ani ati a chuta kanu chuan thapari ko chuak tur chuan doi thiam chu ar pavar hlangin athama chuta putar chuan lasi ko tur chuan thu achama chu vele ram lamatang chuan khi na takin aron tho huma putar chuan kanu hne na chuan hlausu he thom hi ifapa zol tu lasi chu ani hi ati a thapari po mu thei tur chuan putar le kanu hne na chuan a in lara putar chuan ka ko na chan che chu tu na izol pa dola nu hian inin ngai zon na hi ti top tura adu wang che a ko che ka ni ati a Chapari chuan, kanu hne na chuan, kanu ring mi le la si te hi anin nei thei ngai lovang ti in ifapa hne na po voitam tak ka sui do trina lom hun rei tak amu lo tur po in ka kalbo san to a ma se ni tin min lo zonga min hulova ka khongai em awangin kaloin mu tir thin ani nang le achung te ring mi khovela a thian te aya ke min thana wangin tu na chuan cheng dun to turin thu kan tiam to a he kan thu tiam hi ka te puitling lo ani chuan la si khovela ka chan tur engma ka chang thei don lova tin ka be che puiten na takin min dem don ani chu chu ka tur thei lovang chu wang chuan dola ne na kanin nei na tur le kanin hmangai na hi ka chu thei to lo ani atile a kanu chuan thapari hne na chuan khongai takin ka fapa hi min lak saksu fatam tak nei la kanilo ama chia hi fapa ka nei chunani min lak sakani chuan entin nge ka dam reng theiang ati ve tlata a fapa ke mi lak saklo tur chuan angien ta chiama chuta thapari chuan kanu chutiang ani chuan kan khuwa ka mei chapuiten min mu sit lo na turin thu min tiam ro aron ti a kanu chuan rang takhian Katiama che aron tifata chapari chuan seizom lein ifapa hian nupui anei tur anilo anei ani chuan fa anei ruarin afa chu kalo lang ti in biak zui thelo chuan chapari chu khipuya chuan chang lein athok bo tadeya kar khat nuwa tang chuan ka fele ta fo thina ma se karil ruwa ka be sei ang reng rengin thil a thleng ta hau lo mai ni tin kal thin ma ila Chabari reng reng mutik ka nei talo. Kumte aral nu chuan, Chabari ka mangai na po chu aday tiala. Ma se Chabari chuan ka omdan engkim chu min lo en thareng trina. Ka mu dure ro in alawin landu tolo mai zok ani. Ni le tha kumte aliam tak zela chuan. Keipo kan kua nula mir tatak nen chuan in ngai zongin. Ka hun le ni te chu hlim takin ka mang trina. Kanu poin chapari nena antutiam te chu thei ngilin nupui min nei tira kanin nei ni chuan kan chullama chuan thlipui atle ta huma lungchia tap roi thompo aom bok
putar chu kanu nena lokalin chapari nena intutiam kha ibochia da wangin ifaden naude an nei huna itu nu emo itu patur chu ichandon ani tiin alo hrila chu thu a hriat chuan kanu po in fa nei lo tur chuan mintia ma se kanu du anga thila thlentak lova chuan naude kan nei rual chuan kan khochung chu thim cha takin atuam mupa kan in chung phei chu a thim zual ema chu thim cha tak kara chuan thapari ngei chu lokalin ka fapa chu alo lata ani zan khat chu kamumanga hian thapari chu aloin lara dola nang kachan to chia chu wang chuan inu nen kanin tiam na angin ifapa kha kala ani ifapa hi nang ma ka hriat reng theina tu chia la kani lomang ang su ang che thatakin ke en kolang ti in zinga ka harnu chuan kamumang chu ka ngai tu a lo lampan chuan ka kala tun hma a ka zol la si ka ko thin dan nge chuan thabar ti in voithum ka awa ma se thapari reng reng alo lang to lo chumini atang chuan thapari po ka hma lo in lan to ngai lova keini pon tun hma hun kan man dan pa ngain kan mang le ta ani ti in kapudolan la chi nen anin zol dan chan chin min hril ani adop ta